Tunjuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak tur chu rinna awanga har satna tok ti Dominica rama Zarai Chanchin ani kumsom ni pakhata upa Zarai chu no pante da changa 7-day Adventist ko shana loi ani a Adventist hungkwa changa selian chu ani lova Adventist sikula po alakal ngai boklo nima sela ama inkul tu ero chu 7-day Adventist ani thunga kumthumani atangin biakina ashwai chinani ni Freda anti Freda tia coachin ne na inkom chu Zarai chuan nuama ti theilea inkom na achang chuan Bible thon thu te angai tha a tin Bible chang avong chin bok ina alo ho piang in a Bible chang von te chu anu bula asoi chuak china anu ero chuan Bible chang von pakhat ma anei lo thung ma se afanu Bible chang soi chwa te chuan aril ro ane em china 7-day Adventist biakina inkom chin turin anu chuan Zarai chu afui sawa sikul kalrual ani chuan anu chuan aloina ko shan sikula Zarai chu akaltira chu buaina lo chwa channa chu alo ni ta no pangten an cham chin I swanu marin ne na chongchai thu cham chu Zarai chuan a cham ve du lova an principal chuan makati hle mai anu chuan Adventist ko shana inkom chin thu alo shila an principal chuan cham turin atilui talem bik lawa an zirtir tu te ne na po Zarai sa kwana chu ti boy lo turin a shil boka kum enge muza tarala sikul hun poimwa zirlai zongzong in chongchai thu cham an cham vekti an zirtir tu tharin a mu chuan Zarai chu a haw shepa enga tinge I cham ve du lo ti in kumriat mi cheno pang chu a han zota chu no pangte chuan 7-day Adventist kani a ti in a changa chuan lama siam te chu an zirtir tu chuan enga ma angai saklawa chongchai tu cham hi sikul dan kalmek ani a sikul in kai shwana dan chu izom ve ngei turani ti in an zirtir tu nu chuan a shila Zarai chu a chapta a ina thlen chuan thilom zia chu anu a shila anu chu amang ang hle mai an principal chu phone in ava bia a atu ka chuan sikula kalin an principal chu mai chana nge a beta a tuna chuan an principal mang an hun a thleng ve ta thung zirtir tu chu na takin a khaka an zirtir tu chuan Zarai chu a haw to lawa ma se har satna dang thlentir dan tur chu angai to chhuaka Zarai in zo na chang tura ba na phareng rengin an zirtir tu chuan angai sak ngai lo Zarai chawin ban pharpo ni se an zirtir tu chuan enga tan ma ati chuang lo Zarai chuan sikul kal nuam ati to lo hle maya an zirtir tu mu po nuam ati bok hek lo anu chu thilom sia a shil le a chu di chuan Adventist sikula chun aril rukta a anu chuan Ebenezer 7-day Adventist Primary School chu phone in ava bia a atharlu tur tan hun ruaka omlo thu an lo shila an principal ne na an din mun khir zia chu a shila chu di chuan Zarai chu an lo pom thei ta shama kum khataral nu chuan Zarai chuan an sikula baptisma chang turin thu ati tlu a ti chuan anu le u po chuan baptisma an chang ve ta nga nge a tuna hian Zarai chu 7-day Adventist sikula zirtir tu na thok meka har satna ka to ang tok mek no pangte chanpui hi ka thil tumani ati in lama po Fredai ti dan chu Antonin chen om me cheno pang kum sari mi chu sabat ni tin bia kina ashwaya in khom na a athil zirte chu anu ashil chong chin anu ril ruan ne ema Zarai nung zuya bia kina in khom chu chanem angai pui le bok kathil ton hi pathian rin omna lolan chhuana turani ti in Zarai chuan asoi chuak nge ani kathil zir chwa chu pathian tan iding chuak ngamani chuan lalpa chu itan ading ve nge yang ti hi ani ti in asoya chumi pia lama mimal taka Krista sha thi apoimo ani atibok te hle ma la pathian in a kauche a chu ko na chu nar hau so angche Krista hi da ma saber chin ro tun quarter chol ni voisom pathum na tholom chen khathi Dominica ram ruzo khopuya om Ebenezer 7-day Adventist Primary School building tharle liandeu zok sakna turani he sikul hi Zarai nu in Zarai admit tumchuma zirlai leng to lo khopatot kan soi kha ani a tuna po an la to treng thawa chongchai pui an mamo hle ani tholom phal taka tho cheu in tum awangin kan lome khati zong kha Rawngbawlna Chanchin ka ngai thak thei chu ani